Awle M story channel ah ka lo lawm leh cheu a, min la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe turin ka rawn sawm leh hmasa cheu a ni e. Bible chang tawi te ka rawn chhiar leng e. Thu chik taka dawn mi chuan thil tha dawng anga Lalpa ring apiang chu an ni hlawh ang. Chhiar ang aw. Chhingkhualdi ziaktu Zonunsangi. Khaw thim thet thet lam a ni tawh a, ka motor light in chhun lo phei se chu ka hmuh kher ka ring lo. Mak ti tak chuan ka en ran a, hriat tawhna ka nei tlatin ka hria a ni. Ka thinlung chuan a hria a, ka lei hmawr in a sawi thei lo tih ang vel a ni tuna ka awm danah chuan. Ngati ngei din deuh chawt, ka thianpain a lo ti vat bawk. Mak min ti ni tih ka hre reng. Chhang lo chuan ka ngawihsan a, ka thil en lai mek chu ka la en char char. Kawng penga an chhuk thlak tak daih vang chuan ka inkhalh chhunzawm nghal a, kawng tluan chuan ka ngaihtuah zui rauh rauh a. VC in kawt kan thlen chuan an khawtlang hruaitu ho mi pawimawh chin ho chuan min lo hmuak a, hetiang em em a min lo ngaihlu hi ka beisei loh teh reng nen an fak awm hlein ka hria. VC ho chuan min lo lawm thiam khawp mai, ei leh inah pawh min duhsakna an lantir thiam a. Kan thian dun chuan sakhi sarep min lo hluiin chawhmeh lah chu chi hrang hrang ei tur an lo siam deuh duah bawk a. Chaw ei na sawn hian chaw ei a tui duh an tih thin ang khan kan thian dun chuan kan ei tui khawp mai. Puar tak chuan kan intling thla thei hram a. Thut pindan lamah chuan inkawm khawm lehin an khaw mite chuan buh leh bal chawhmeh chi hrang hrang kum tina an thar chhuah hnem thei zia te chu kan thian dun chuan min hrilh a. An buh leh bal thar chhuah te pawh an khaw thenawm leh Khaw dangah te kum tin an hralh ziah thu te chu ha hipin an sawi a. Chhungkaw tam zawk te hi mahni lo leh leipui hmanga mahni chhungkaw chawm an nih te, an khua hian lehkha thiam tam tak an nei ve ni tih te thleng chuan an sawi a. Kum tin thil tihpui an nei thin a, chu chu an lo zawh hun a lo thlenin an khaw pum chuan an veng filpuiah ruai an buatsaih thin a. Tar chak lo kal thei tawh lo thleng chuan a bo a bang awm lovin an eitir vek a. In lama pek an ngaih leh thalai la chak vak zawk ten an pek mai thin thu te. Zan lamah pawh a lian a te in lai chhuat chhir mup mup in an lam a. A la kham lo fal deuh ho te chu la awm khaw muang in thla eng hnuaiah hla ring taka play in an lam mup mup thin thu te chu min hrilh mawlh mawlh a. Kan thian dun chuan ngun thluk tak chuan kan lo ngaihthlak sak a. An sawi dan hmang chuan an khaw mite inpawh zia te chu ka hriat tam phah a, ka lo ngaihdan ngawt ai chuan a nawm hmel viau mai. Ka bula thu ka thianpa chuan, A nawm dawn chu in khaw nula hmel tha tak tak lai chhuat han chirpui zak zak hun a nghahhlelh awm tan nghal der mai a, phur tak chuan a lo ti a. A lo phur fal leh tawh chu ni chek ang chu. A sawi zawng te chuan ka lo ip deuh chawi chawi. Ka mitsirin tawng tam lo turin ka hrilh a, chu pawh a hre lo der hmiah. An thusawi lai chu a phurna lam a lo ni bawk nen, a khat tawk a lo tlip mawi sak zeuh zeuh chu ka tih thei a ni mai. An thusawi lai chu a phurna lam a lo ni bawk nen, a khat tawk a lo tlip mawi sak zeuh zeuh chu ka tih thei a ni mai. Thingpui sen hang kan inlai mek chuan an khaw VC Pu Zaupuia chuan, Kan khaw chanchin kan sawi tuina lutuk lamah inhming pawh kan lo theihnghilh leh der tawh lawm mawle. Kan ko dawn cheu a inhming kan lam theih miah lo chu kan thian duna min en pah chuan inthiam lo deuh chung chuan a ti a. Vawikhat hriatna te chuan theihnghilh a awl alawm, engah mah ngai duh suh. Alex Liansangpuia ka nia, in duh duh danin min ko mai dawn nia. Chuan ka thianpa hi Zorema nia, ani pawh in duh duh danin in ko ve mai dawn nia tih chuan ka chhang a. I thianpa hming zawk hi chu hriat a awl deuh a, I hming a sei deuh a nih chu mawle a tih chuan nui sukin awlsam min tih dan ber kha min ko mai dawn nia zangkhai tak chuan ka lo ti let bawk. Ka thianpa chu lo nui deuh put putin chutia ka thianpa hming hriat thar in tih viau chuan sang mam tiin ko mai rawh u a rawn ti deuh phawng. Nui chuang si lova lo chhangin a va tha ve sang mam tia koh chu hriat a awl zawk dawn a nih chu an lo ti sap sap hlawm a, a van tul lo thin tak em. Chutianga midangin sang mam tia min koh ka duh loh teh reng nen he pa ka kal lutuk hi chu aw han insawifiah lehna chi pawh ni tawh lo chuan chutia kan titi reng lai chuan zan pawh a lo tlai telh telh a. Haw ve leh hna dilna form ho kha en fel leh la ngai bawk nen titi pui chu chak awm viau mahse kan in tur ni bawk kan office ni bawkah chuan let tum chuan ka ding deuh vut a. Chutia ka ding deuh vut chu ka thianpa pawn kan haw dawn a ni tih hrethiam nghal maiin rang tak chuan a lo ding ve nghal zat. Haw in tum hnai em ni? Pu Zaupuia chuan a lo ti leh vat. Ka kut hniah ka kekawr hma lam ipte zen luh pa chhangin, Aw tum e, Naktuk interview thei tur thlan chhuah ngai nen inbuatsaih a in enfel hma bak kan la ni sia. La nuam viau mahse kan va haw rih phawt ange. Nangni ho pawn naktuk lamah min lo telpui leh ang chu tih chuan ka sawm nghal zat. Kha lam kha chu min sawm phawt te chuan keini ho chu kan inpeih sa anga ngai rawh hlim sang chunga tiin a sawi zawm leh a. Inkawmkhawm chu la kham lo viau mai la in chau lutuk ang tih te pawh hlauhawm a, va hahdam rawh u, ni e, min hrethiam tak chuan a ti leh a. Midang ho pawh chuan an hmelah min hriatthiam zia an lo ti lang ve bawk. Tualzawl thleng chuan min zui chhuak hlawm a, inmang thana thu te kan inhrilh tawn hlawm hnu chuan kan tlan liam thleng chuan min thlir a. Kan office lama motor ka khalh lai mek chuan Zorema chuan min lo biahin Ka puar lutuk a a hreawm, hnathawh pawh ti nuam vak lo ang, thawk rei lo teh ang a engamah ka sawi hma hawt chuan a ti nghal thawr. A chaw ei chhuan lam kher lovin a chauh thu sawi tlang ta mai sela, chhuan lam siam thiam lo lutuk. Chaw heh lutuk avanga chau te pawh ang zawk alawm le. Tun hma ang chiah khan a la nuih zat thlak reng a nih hi. Nuih rik deuh hak pah chuan, Ka minpui mai thei che ni, ka lung i ti awi lo, fiam deuh titih pah chuan ka ti a. Hlauthawng tih hriat zet chuan rang takin min thleng nghal vut. Engtin nge lung chu ka ti awi lo a, han sawi teh, a ti deuh ha. Hre lo der suh, ka tih leh chuan Sangmam tia ko tur chiah ka sawi kha mi lo ti nghal vatin ka lo bu nghut. I mi ze zak zum lutuk i la peih lo a nih hi, a ho thei em mai. College kan kal laia kan professor in i hming sei a tih lutuk avanga chhinchhiah i harh loh nana a koh dan che nia. A awlsam zawk nan ka lo sawi lang mai alawm. Tun thlengin kan college kalpui thin te ho nen khan kan koh hlen phah ta che kha nia. Thil hui sawi chhuah takah chuan lung te pawh a leng dawn alawm le. Chawl bo lo chuan a tih zawm chu a la nui deuh hawk hawk zui. Ve ngei che chuan a ka tih chuan i lung te a leng ve ngai lo ami a ti leh. Lunglen i neih lo hmel fe zawk ka lo ti let a. Ka bana na lo tia min lo hnek thawi pah chuan college a kan kal thin lai ang bawk khan kan nui dun leh hak hak. Building kawt kan thlen chuan motor chu April kung bulah chuan park tha in inchhung lam pan chuan kan inzui chhuak nghal a. Inchhung kan luh chuan ka office tur bik room pakhat ah chuan inzui lut in hna chu kan khawih tan nghal mawp mawp. Dawhkan kila thu dun in lehkha ho chu kan en dik a, ka rin aiin dil an lo tam zek mai. Mi zanga dawnin an lo dil ka hmuh chu a ruk tak chuan a phur awm viau mai. Mahse mi 20 vel chiah lak a ngai si a, lunghnur tawk chu an awm ngei ka ring nghet nghal hmiah bawk. Ka laptop ah thil pawimawh ka chhut luh mawlh mawlh lai chuan, Thiana, enteh, he nu hi interview thei tur list ah dah ang, a chhe lo lutuk. Phur tak chuan a ti a. Amah pawh en lo a chhut zawm mawlh mawlh pah chuan, Chhe lo deuh degree nei tlem deuh assistant tur atan chuan a tha dawn a mi? ka ti a, a lehkha ken pawh chu ka en sak lo, ka ri stop. I thil chhut lai kha tawp hrih lawk la, en chiang deuh teh. Dilna theh lut zawng zawng zingah amah chiah hi MA graduate a nih hi, a theu neu vak lo ang, a hmel tha bawk si. A tih leh takah chuan ka thil chhut lai chawl meuh chuan a lehkha ken lai chu ka ban nghal zat. Passport thlalak intar ka hmuh rual chuan mit ti zim sun pa en vang vangin ka kiai suk. Ka thinlungin a zawn chu tunah tak hian awi awm lo zawk khawpin ka hmu ti ila a sual awm lo ve. Passport thlalak intar ka hmuh rual chuan mit ti zim sun pa en vang vangin ka kiai suk. Ka thinlungin a zawn chu tunah tak hian awi awm loh zawk khawpin ka hmu ti ila a sual awm lo ve. Mumang te pawh ang rum rum zawk hial ka ti. A sak hming lah chu ka rilruin a chhiah rualin Ka thinlungah kumkhua nawh reh pawn a nawh reh thei tawh lo turin chiang tak chuan ka chhinchhiah nghal vang. Ka mi duh tak chu ka hmu e tih chuan ka phun sep. Eng chu maw i hmuh? Ka thusawi pawh i ngaithla pawn ka hre lo. Ka thianpa chuan min thlek pah chuan a lo ti ha. Mak min ti a ni tih pawh a awm dan atang chuan a hriat thei. Che chang lo a ka lehkha ken lai en ngar ngar pa mahni inbiak sep chu bula mite tan chuan mak tih lo chi ni hek lo. Min zawhna tak pawh chhang lo chuan Kha, a number ah hian lo phone rawh tih pah chuan lehkha chu ka pe nghal a. Mak tih hmel deuh tak chuan min en a, Enge ka sawi ang? a tih leh chuan Naktuk interview turin lo hrilh ang che ka ti sep. I duh kha ka ring reng a, a thiamna piah lamah a hmel tha tel tlat alawm. Officer val tan chuan chhuah phal chi ni lo, min fiam zeuh pah chuan a ti a. Nakinah la hre dawn tho, mahse tunah rih chuan ka thianpa lakah ka duhna ka thup ve rih ngai. A hmel that vanga la a interview tur ka ni lo. A bio en hian assistant atan chuan amah chiah thlan tur a awm. Inthup tak chung chuan ka ti a. Chutin a nana chu keimah ka insawi lut daih anga ni mai lawm a tih leh pawh chuan ka chhang lo. Ka ngawih liam san tawp. A nih sang mam, ka va be hlawm ange, tiin interview a tling ho chu phone a hrilh tur chuan min chhuahsan a. Kan thil enfel ho dawhkana inchap darh nuaih chu khawm thain ka dah fel zung zung a. Naktuk lam thawh hma ngai nen mut nghal mai chu ka duh nghal rum rum. Mahse ka thiana phone hmang lo nghah lo chu a ni thei ngangin ka hriat lo vangin ka lo nghak leh ren rawn a. Naktuk lama a hmel ka hmuh hun tur mawlh chu ka nghak hlel a, ka ngaihtuahna te chu an awm hle hle thei meuh lo. An phu mur murin ka hria. A sak hming lah ka tan chuan ka hriat tawh zawng a la mawi ber a ni hial awm e. Ka thinlung te chu inthum rawn tluk tlukin ka ngaihtuahna thleng chuan ka thunun thei lo a ni ber. Vanvadak meuh a thawk chhuah hak pah chuan Lalrinsangi ti chhuak sepin ka kiai deuh suk. Ka ngaihtuahna lo lut leh chuan ka thinlung lawmna chu lungngaihna a rawn thlak a, ka rilru buai ta map mai. Kum tam tak liam ta kha mizana thil thleng kha engtin nge ka hrilh ang? Hrilh ila min ngaidam dawng em? Nge a hre sa reng zawk? Ka ngaihtuah chian pauh leh chan thei dinhmunah ka ding tih ka hria. Ni e, Lalrinsangi thinlung leh taksa kha na takin ka hliam a, chu ka hliam vek chu thawidam nan eng thil chiah nge tih tur ka hre si lo. Theihnghilh thei loin hmangaih viau mai la, a lak atanga hmangaihna phut let ngam tur ka ni lo tih ka hre bawk. Thil then dan teh thut hi a rang hle mai. Thaw chhuak deuh halin ka mit chu ka chhing vang vang. Intih thawven tum chuan inchung varanda lam pana chhoh tum chuan chhuak zuiin a chhohna kailawn ka rap chiah chu ka hnung lam atangin Zorema chuan min lo ko a. Ka lehhawi chuan kawngkhar bulah chuan a lo ding a, ka lama rawn pan mek pah chuan Eng ei tih dawn inchungah a thim ropui si a ti pah mawlh mawlh. Ka hawi thaw veng mai mai dawn tih chuan ka lo chhang a, kailawn bula rawn thlen rual chuan ka kal ve duh tho alawm min lo nghak rawh a tih rual chuan a rawn lawn nghal buan buan. Thing zai hmanga siam a nih vangin a nghing laih laih a, a rap deuh sawk sawk bawk nen leilawn hi a phet thut ang tih hlauhawm zawk. Rawn ti buan buan lo teh, leilawn hi a phet thut mai tur asin, kan chhuak chho hmasa phawt ang ka tih chuan a hrethiam aniang a ding deuh dawt. Ka lawn chhuah meuh chuan a rawn pen chho nghal hlawk hlawk a, a thing rin tlak viau lo se chuan a tlak ka ring. A rawn thlen rual chuan kun deuh pah a khup dawm meuh chuan a thaw deuh hlawp hlawp. I va hah hmel ve ka lo tih chuan ka in fit lo lutuk a, exer lak a ngai leh tawh anih hi thawk deuh hak pah chuan a ti a. Kan kal dawn mi i ziaawm deuh tawh chuan ka ti leh a. Thla eng lah chuan kan thutna bul vel te chu a chhun fiah kak a, a eng tih mawi belh chhah turin a bul velah te chuan arsi tam tak chhiar sen loh chu an de va va a, kan thian dun lung chu a ti leng nghal ti tih der. He khua hian a ruk taka mikhual te hip theihna an nei tanin ka hria, zun a nei riau. Ka hriatthiam tur tawk lek a phun sep chuan chhingkhual run ka ti sep. Ka tan chuan a ni reng a, ka hmangaih i awmna ania, chhingkhual run ka tih mai loh nak a. Ka office pindan chhung tukverh atang chuan parda chu ka keu de de a, a hnuhnung ber a lo intlar ve bam chu ka hmu nghal zat. A la hmel tha tak zet. A sam sei dum hlap te chuan a mawng a khuh hnapin A kawr fual sen no par hak te chu a hak tur ni awm taka an duan ang mai hian a inhmeh em em a, a ti it awm tur tawk chiahin a khup a thleng lo chiah chiah bawk. Khawpui nula tam tak aia a hmelthat zualna em em chu make up inbel mang lo pawha a hmeltha em em hi ni. Ka pindan kawngkhar inkik ri chuan rawn chhunzawmin ka lehhawi vat. Lo lut tur chuan ka hrilh a. Zorema lo lut chuan, A ṭan thei aw, ti sepin ka lo buk khum zeuh. A chhuak leh nghal mai bawk. Ka dinna tukverh chu kalsanin ka dawhkan kil chuan ka thu vang. Nadil ho interview tur chuan ka inpeih et awt tawh hle. Minute hnih vel hnuah chuan a hmei a pain a mal te te chuan an rawn inluh chhawk kur zut a. Ka zawhna te har lo a ni bawk a, tha tak chuan an chhang ve zel a. Rilru pawh an tibuai ṭan viau mai. A hnuhnung ber a lo luh rual chuan mit la sawn eih lo chuan ka lo en ngar ngar. Ka thinlung chu hlauhthawnna nei tih hriat takin a phu dup dup a, ka bul vel boruak te chu a uap deuh churh ni mai hian ka hria. A hmuh laia hetiang a awm tur ka ni lo ti vatin ka inthunun hram hram a, hmel hmuh nuam thei ang ber tur chuan ka insiam nghal a. Mahse ka hmel min hmuh ve ruala amah danglamna pakhat mah awm lo chu mak ka ti. Vawikhat min hmuhna chauh ang maiin a awm dan chu a ti chiang viau bawk. Midang ka zawhna ang bawk chu ka zawt a, a chhang dik vek. Zawhna tur ang chu zawt zo vek tawh mai la, zawh bel zel ka duh. A mimal nun ka zawh mek lai chuan, Ka pu, mimal nun hi chu an inzawt ngai a mi? Ṭi deuh dek chung chuan a ti a. Amah hriat chian ka duh vang chuan zawhnaah a tel vek ka ti tawl. Min chhang lo chuan a ngawi ran a, Hmangaih i nei ve tawh em? ka tih chuan inngaihtuah ve ni awm tak chuan a ngawi deuh vang vang. Min chhang tawh dawn lo emaw ka tih hnuah nui sen sen pah chuan Tunah pawh ka nei, ani chauh chu ka khawvel neih chhun leh ka hmangaih a ni bawk. Ka hria e, i kal thei ang, ka ti deuh hmuk. Mak tih hmel deuh tak chuan min en tih ka hria. Ka thinrimna meipui in irh chho avang chuan ka ngaihven lo. Ngawi reng chuan a chhuak zui ve mai a. Mahse a ka atanga ka thu hriat zawh chiah khan min ti thinrim tlat a, ka inthunun thei lo a ni. Ka hma glass no chu chhuatah chuan ka vei thla hnawk. Lalrinsangi hian hmangaih a nei nih chu. Chu a mi hmangaih chu a khawvel neih chhun a ni bawk. Ti chhuak hakin nel awmna nei map lo a ka hma zawn tukverh melh ran chung chuan ka meng rum ul. Ka thawm avang chuan ka thianpa pawh chu rawn lut vatin chanchin min zawt a. Sangmam, eng nge ni ta ngai, kha nu khan i pawi a sawi deuh a mi? A tih chuan ka chhang lo, ka meng dur khup a. Lalrinsangi POV In ka thlen chuan choka lama ka nuhrawn ei lo rel mek ka hmuh rual chuan inthlak hmasa loin ka pui nghal thuai a. Dawhkan hnuaia stool chu pawt chhuakin a mai an lo hih lai mek chu ka hihpui nghal mawlh mawlh a. A ni leh ni lo ang takin a hmelah hlim hmel ka hmuh chu beisei lo deuh chuan vawiin chawhma lama i interview chu engei an Tih chuan min lo zawt a, zawhna min zawh ang ang te chu keima tawkah chuan ka chhang tha ve viau chuan ka hria a, tia chhangin ani chuan engtik ang nge result in hriat theih dawn a tih leh chuan zirtawp nia an tar chhuah tur thu chu hrilh nghalin ani chu a ti sep. Tiang reng hian nitin a hlim hmel min hmuh thin sela, hetiang hian min belum lam ziah se tih hi ka lo suang tuah thin chu a ni. A fahrin ang chen min en se, a lak atanga a ngaihsakna dawn ve ka chak a, hnaih ka tum pauh leh min seh tur ang mai hi a ni hlauh thung thin kha nia. Zawi zawia a nun inthlak ve hret hret ka hmuh zeuh zeuh thin tak avang hian rilru chhe lutuk bik a ni lo tih chu ka hmu thiam chho ve zel a. Mahse a fapa avang hian kan inpawh tur ang pawn kan inpawh thei lo mai pawh a. Nu tia koh hi engtikah tak min phalsak ve ang maw? Chu hun chu inher chhuak se ka ti. Ka nu tak ang maia ka nuna harsatna leh hlimna ka tawn changa min tawnsawn saktu tur nu ka mamawh tak zet. Ka fapa nena kan beiseina thleng dik thei turin ka nghak chang chang a, chu erawh rei dawn mahse ka huam thung. Thenkhat chuan min dem fo na a ni reng a, in nufa hian in tuar peih mai mai an ti chawk. Mihring zawn tak chuan tawrh peih lo chang ka nei ve fo, ka fapa vang pawn. Mahse ka nun a dam lai khan he thu hi min hrilh a. I pa ka kalsan hun a la thleng dawn, a khawharin nupui dang neih hun a la nei ang. Chu hunah pawh lunghnur hauh lovin thinlung takin lawmpui ang che. Tin mi tu pawh hi thatna in hnei tum zawk thin dawn nia. A thu min hrilh zawng zawng chu second tin mai hian ka thinlung a ri nawn tluk tluk a. Ka nuhrawn ka chunga a lungawi loh changa min an khum bawrh bawrh tum pawh a chhang let lo tura ka inhnemna a ni fo. A kal dawn zana ka nu thu min chah hnuhnung ber a ni bawk. Chuvang chauh chu ni ka nuhrawn hi huat loh ka duh hram hram ni. Chutia ngawi renga darkar thum vel ka thut leh ren rawn hnu chuan amah zawk chu tawng hmasa atang lehin Han inthlak rawh mai an ka lo bei anga chaw ei thei ni mai a thutna atanga thawhkan rual chuan a ti a. Dawhkana mai an kan hih sa chu steel plate ah chuan a khung tha mawlh mawlh bawk. Awle ka rei lo ang tia chhang zui nghalin ka pindan lam pan chuan ka pheisan a. Pindan chhunga ka luh chuan ka fapa sul hnu hnawk zet mai chu ka hmu nghal a. Hahthlak ti zeta thawk chhuah deuh sawlh pah chuan Awi leh! ka ti chhuak hap. Inthlak hmasa ta lo bawk chuan chhuata thawmhnaw tla darh ngei nuaih leh a toys inzam darh te chu ka thian fai hmasa leh te te a. A hawl chi kim na rawh e. Kan room pindanna plywood bang keh ka hmuh rual chuan ka check tlak tlak. Hmm, ti sep chuan ball a pet khum leh tawh anih ka ring thiam nghal mai. Ka then zawh meuh chuan zawi zet chuan khumah chuan ka mu thla nghal hnawk. Ka hma zawna darthlalang ah chuan ka hmel ka hmu nghal zat bawk. Ka hmai lah chu thlanin a bual mawm hmarh a, hetiang hi chuan tuman min duh lo tawp ang. Bawihi, chaw ei kan peih tawh nia, ka pa chuan choka lam atang chuan a rawn ti lang lang a. Hmanhmawh deuh taka inthlak nghal sawk sawkin ka chhuak zui nghal zat. Jason-a'n min lo hmuh rual chuan, A nu, vawiinah a pu nen sava tam deuh na leh nangmah anga mawi Daisy awmna khan kan kal leh a, Ka mita min en ran chung chuan phur tak chuan a sawi a, pawm kan nawlh pa nuih sen sen chung chuan, A ni maw? Ka duat, Daisy chu min lo hawn leh em? ka ti nghal thuai. Kun deuh ngalh pa a hmui ti sawi chuan, Aih, tiin a lu a thing pah ngar ngar. A lo hawn lo chu a lung hnur a ni ngei ang. Ka duat, khatia i hmel i siam chuan a chhe vek a nia. Ka naute hmeltha hmel kha ka hmu duh a nu hian ka tih pawh chuan a ngawi tlat. A nih Daisy chu engtin nge awm han sawi teh le ka tih leh takah chuan a nu Daisy kha engmah a awm lo a kung chiah a awm ngui deuh bar chuan a ti ban deuh churh. A par ṭil hun a sawi thiam ve dan a nia par hun bik te an nei ve ṭhin a engtik lai pawha par reng tura a ngai leh tawh nih dawn hi ka duat ah hian A hrethiam loin a ti lunghnur a ni ngei ang. Choka lam pan phei pah chuan Daisy chuan par hun bik te an neih thin thu te chu ka hrilhfiah pah mawlh mawlh a. Min thlek deuh ha min en ran chung chuan uluk tak chuan ka thil hrilh mek chu a ngaithla kar. A pu in a hmel a lo hmuh rual chuan ka tupa duata chu Daisy par kan hawn lo vang khan a pu la kai thinrim a ni maw? A tupa mit a en chung chuan a lo ti nghal thuai a. Ka pawmna laka ta chu a lo la hrang nghal vat bawk. A mal chunga thut tir nghal zat chuan thlem pahin ka hrilhfiah ang tho chuan a hrilhfiah ve niah niah a, chaw hrai pah mawlh mawlh bawk. Rei loah a lungawi ve ta mai bawk a. Jason, a pi nen nakinah Aizawlah kan zin dun daih dawn nia. A pu in Bawitia a biak kar lakah chuan ka nuhrawn chuan a lo ti deuh zuk zuk a. A mak mang e aw, zin kha lo sawipui chhen teh suh, i bulah chuan a duh rei lo ang, ka pa chuan a lo ti deuh hluk. A duhawm emai, tih pah chuan A pi nena zin kha i duh tiraw? a ti nawn leh a. Phur taka changin, Aw duh! a ti nghal deuh thawt. Chaw ei nachang pawh an hre tawh lo, an inhnial nghal titi der mai. Ka nuhrawn leh ka pa te chu. Hetianga Jason avanga inhnial hi ka nuhrawn leh ka pa hian an la nei ngai miah lo. Zanin ber kher, chu pawh zanriah kan ei lai mek leh nghalin ka pa hi chuan a tupa hi a duat u chuak tih ka hria a, mahse ka nuhrawn berin tuna taka an ngaihven em em mai hi ngaihtuah chu a ti thui viau mai. Zinchhuahpui a tum thu a sawi te hi a ti tak tak nge ning a, rin dan ka nei thiam mai hrih lo. Kan nufa laka a that der tumna nge thinlung taka thatna lan chhuah tir a tum ve tawh zawk. Tunlai a mize awm dan vel inthlak thut hi mak tihna riau ka nei. Zanriah kan ei kham chuan Lalmuansanga leng pawh a lo haw a, a rui em em mai lehnghal, kal pawh kal tha thei lo. Leikapuiah chuan a thu sawp nuaih ringawt. Ngaihven pawh ka ngaihven peih lo, a ni zu rui mai mai. Lalrinsang, chaw ei min lo siam nghal vat teh, a ti nghal zat. Mite chu ka hming pumin min la rawn au leh nghal a, amah aiin ka upa a, inzah derna pawh ka chungah a lantir ngai lo a. A thusawi pawh ka ngaihven peih lo. A ruih zawr hnap pawh hian a rilṭam hi a theihnghilh ngai meuh lo, mak tak a ni. Ka pa chuan min lo chhan khalh. Khatiang khan i unaunu a hming pumin ko tawh suh, a lo ti a. Leikapuia a awmna pan chuan a phei nghal hlawk hlawk a. A bula va thlen chuan a zilh nghal malh malh tih ka hria. Tlangvala pumpa ruih lo hai loin lo haw la, inah awm tam rawh, tih te a niin ka hria. Ka pa hian mi a zilh ngai zen zen lo a. A ka atanga zilhna thu chhuah tawh hi chuan a awm ve fu ni. Bakah hnathawk loa thawh chhuah sa ringa rui thle mai mai ta chu a niang mipa la tha lai tan chuan a mawi hran lo. Hetiang renga a khawsa nih chuan nupui pawh hmu zo lo tawp ang. Ka pa bawk chuan a rawn kuah lut a, a fapa zawk a rui a buaipui ziah hi chu tlawmah ka lo la lo thei lo. I pa te aia ka pa rilru chhungril thatna hei hian a ti lang chiang viau bawkin ka hria. Lalmuansanga mai mai chu hetiang a rui tawh lo tur hian ka hrilh ngun viau asin mawle. He pa khawsak dan hi chu aw! Ka pa te rawn inkuah lut mek a hmuh rual chuan ka nuhrawn chuan a ti hlak hlak a, a pan phei nghal zat bawk. Khatia ang hluk hluk lo khan a pindan ah i va mut teh ang, ka pa chuan a lo ti vat. Ka nuhrawn chu a ner deuh sak a, A mutbu a rim chhe vek dawn a nih hi, a ti deuh hmuk. Thut pindan kan awmna atang pawn a rim te chu a hriat theih. Chaw mumal pawh ei lo a tlan char char a ni bawk a, a rim a na ngiang mai. Ka fapa lah chu thutthleng seiah chuan kawi zetin a lo muhil ve bam a. Vawiin lama a pu nena an ram vahna velah a chau ve a nih ka ring. Ka tel lovin khawi hmunah pawh kal se a tlei chho tan ve thei tawh a, a tihzia tan viau. Zantir mah ni se bawihtia ber a muthilh tawh miau avang chuan khum lamah mut luhpui nghal mai tumin ka pawm phei a. Khumah ka mut fel tir hnu chuan ka mu thla nghal thuai a. Mut hma hi chu eng emaw chen lai tang khan ka lo ti chhang tawh a, ka fapa vang pawh ni mahna. Ka mut erawh a chhuak lem lo viau a, phone chu ka enkual leh rih a, message ka dawn te ka enkual lai mek chuan message pakhat number hlang atangin ka dawng nawlh. Ka hawng nghal zat a, tawi te hian rei tak ka zawng che, ka hmu ta che tih chiah hi number hlang atang chuan a lo thawn a, a thawn sual a nih ring chuan min hai a niang tih ka thawn let. Ka hmangaih Lalrinsang, ka hai che ila inti em? A tih leh chuan ka bo tulh tulh mai. Ngun thluk taka ka ngaihtuah ngial pawhin tunge nih ka hre thei mai lo. Ka hming pum lah chu a la rawn sawi ta deuh deuh a. Min hriat chian hmel viau bawk. Tu tak niang maw? Ka ngaihtuahna a tibuai. Ka hlau deuh titih nghal. Hmel hriat loin ka phone number a nei ringawt a, chutah min la rawn be zui. Ka hming pum lam meuhin min hmangaih thu la rawn sawi zawm nghal zat bawk. Rei tak min hre tawh ang maiin a rawn insawi bawk a, tunah pawh hian min enthla rengin a nia ka rin ni. Ka ṭih ru riau, chhan let zui chi ah ka ngai lo. Ka phone chu lock zuiin ka mutna sir dawhkanah chuan ka dah a, ka mu ṭha nghal sawk sawk. Naktuk lam interview result ngaihven ni la ni chuang lo a, leipui lamah an hnah vel sih tur a awm takin kal ka duh. Naktuk lam ka hmachhawp te vang chuan muthilh nghal mai ka tum a, ka mit ka chhing siar siar tih ah ka phone bawk chu a rawn ri leh. Vawi thum ngawt message tone chu a rawn ri zawm nghal zat. Ka ning ta deuh chu switch off mai tum chuan ka ban nghal zat a. Phone screen ka en chuan number hlang bawk a lo ni. A lo thawn hmasak ber chu phur fahran lo chuan ka hawng a. Inchhingkhual run hian zun a nei nih hi, chu a zun zam kengtu chu nang hi ni, a ti a, a dawt leh chu ka hawng leh a. Thla eng kha lo en ve rawh, tih leh khi thla khian i mawina la hen zo chuang lo sen siar, tih te chu rawn sawi a. Tawngkam lah chu a thiam em em mai lehnghal. Number hriat loh hnen atanga message thlum tak leh hming pum ngei hmanga min hriat chian thu ka dawng chu Ka tiril ah hlauhna in min tham nghal er er a, ka hmul thi te pawh a ding nghal vek. Mut pawh chhuak lo. Message min rawn thawn zawng zawng chu uluk deuh chuan a bul atang chuan ka chhiar nawn leh a. Tunge nih ka hre thei chuang lo. Ngaihruat tur awm ang pawh ka hre lo. Chhan let chi ah pawh ka ngai lo. Mi mawl deuh bak va ni suh. A nih loh pawn min hre chiang deuh tu min bawl kual tum vel mai mai niang. Tih te chuan ka zel din kual vel a. Ka phone ken lai mek chu switch off zuiin ka bul dawhkan te ah chuan ka dah phei a, ka awm dan chu insiam remin ka mu tha nghal sawk sawk, ka ngaihtuahna ah chuan paih bo ka duh bawk. Zanin hi ar kai den zan a la ni si lo a, thla eng lawm ang hrima kan piah mual lehlam atang chuan nula tlangval zai chu ka mut hmun atang chuan ka hre thei a, an tam hmel viau mai. Zantin mual lehlam tlang atang sawn zai hriat tur a awm, mahse zanina mipa aw thum pa taka zai chu ka hriat ngai a ni tlat lo thung. A hla sak chuan min hruai delh delh ni berin ka hria a, ka awm danah Di ngaia lunglen chhan tur nei ve hawt si lo hi a hla sak mek avang chuan ka mut hmunah ka lung a lo leng ve veng veng thei nia. A satupa lah chuan a sa thiam em em mai lehnghal a, a zai atang chuan mipa puitling than kin tawh a ni tih ka hre thei. A aw chu duhthusamin a thum tha zek mai. Zaipawl velah pawh base atan a tha viau ang tih te chu ka lo ngaihtuah zui neuh neuh a. Kan khua hi in a la tlem a, mi kan inhre chiang viau chuan ka hria. Mahse tuna zai mek aw ka hriat hi chu ka vawi khat hriatna a ni tlat. Tiang em em a aw nei tha leh pa taka zai thiam pawh hi an awm awm pawh ka hre miah lo. Leipui lama nitin hnathawk ta chu a hawi zau lo pawlah ka tang leh tawh zawk pawh a ni mahna. Mikhual a nih ring chuan mi hi hriat loh theih thin ka ti zui sep. A hla dang sak leh mek chuan ka mut hmun atang chuan min perh tho rang kher mai. Amah en chian tumin ka sir tukverh parda chu ka keu hawng nghal thawr a. Pawn lam hmuh tum chuan tukverh darthlalang chu hnai set sawtin ka bih. Ar kai den zan ni lo mah se thla chu a eng viau tho mai. A eng viau e ti lo chuan darthlalang chhan atang pawn pawn lam chu ka hmu tha thei meuh lo. Ka fapa muhil lai tih har hlau tak chung chuan tukverh inkal chu dim tein ka hawng ta nge nge a. Tukverh ka hawn meuh chuan a zai pawh hriat chian theih viau bawk. Tukverh tlanga ka keu nghat meuh chuan ka dak chhuak a, uluk takin ka ngaithla vang vang. A aw a zun nei raih leh pa tak chuan tunge nih chiah hre turin min tur ut ut a tin a ni. Kei ang nuthlawi fa pawm tawh meuh pawh mut hmun atanga zaiin a min awm hle hle tir theih loh. Tukverh tlanga ka keu nghat meuh chuan ka dak chhuak a, uluk takin ka ngaithla vang vang. A aw a zun nei raih leh pa tak chuan tunge nih chiah hre turin min tur ut ut a tin a ni. Kei ang nuthlawi fa pawm tawh meuh pawh min mut tir hle hle thei lo chu nia. Lengi ti rilru chu a ti buai ve viau ang le. Kei leng tha lei pawh ka buai mek chu ni si. Fiah fel fai tak leh pa tak chuan Chhawrthlapui zan kal vang lai en tu lo her chhuak len kawl an. Zaleng tin tual chai an nui za e. Mahten chhingkhual rawn khawhar ka nghah laiin tia sain a belh deuh zeuh zeuh a. A thunawn chho lai velah te chuan ka rilruin ka lo sakpui vel. Ral khat atang chuan a hmel hmuh chian erawh a har. Kan kawmthlang thei hai kung upa tawh deuh tak dingin min hliah lo se chuan a che vel tal chu ka hmuh chian theih deuh chu ka ring. Min hnungchhawn zawnga thu a ni tih pawh chik deuha en loh chuan a hmuh that theih loh. A bul vela mite tak ngial pawh an lang sin vek thei ania ka awmna atang hi chuan. Tang pah deuh tung chuan ka lo en ngar ngar a. Kan kawmchhak sawma aw ang deuh te ka hria in ka hria a. An hmuh chian thei bawk si lo a. Ninawm ti zet a thawk deuh hrawk pah chuan beidawn thlak lutuk ti zui sepin tukverh khar zui hmakin thinrim titih deuh chuan ka kalh nghal rak rak. Ka tukverh kal ri vang chuan ka fapa mu chu a rawn che tial tial a, a bulah mu nghal vatin tih mut tum chuan a hnung zangah chuan ka chul hliau hliau a, a muhil zui ve mai bawk. Mut hmun atang chuan inngaihtuah zui neuh neuhin kei hi ka a tawh nih hi, ka fapa mu pawh theihnghilh thakin thawm dimna chang pawh ka hre lo. Mipa pakhat zai ka hmuh chian theih loh mai mai vangin ka thinrim ve ringawt bawk a, a tih chi lo takzet. Tih chuan muthilh mai tum chuan ka inlet a. Suangtuahna thinlung chauh hi maw ka chan tawk lo ni. Khati vel kha kan nih chu maw. Lo ngaithla chhunzawm zel turin ka rawn sawm leh cheu a ni e.